pathian chuan kovel siama ek lo ong rose atia pathian chuan eden buan siamin an ping siam phasak adama evile adama chu an leng du thina eden buana chuan rul thema omin buan lai taka ei lo tura ati chu an ei ta a Adam, Evi, không ai inom. Indiru hello. Enga tige indiru. Buan lai taka ei lo tura ka ti cheu kha in ei ta adimo. Ka thu pek cheu in bo chia ta ka wangin eden huana ta no chua in di ta e. Lal chung lung bera chuan Adam ale Evi chu eden huana ta ano chua nu chuan chitam tak thain hun te local zelin mihring bo chiat na awang chuan chan dama kan nom theinan afapa lalli suwa krista ron tirin chumi nuwa po hun local zelin India mar chak to pa po mizo lo biangin thing bul lung bul an biak laya chan chin tha alo Kristiana kan lo in le chauda mizo nam lam manga hello
mi zong nam min joy sang tu lalpa chu fakin nam ro se